Awle, kan thawnthu kal lai Pathlawi Zunzam Lalrinchhana hau hnar tih kha chapter tuna kan ngaihthlak a lo hun leh ta a. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Yadam a ni. A tukah chuan kan khaw lam pan chuan ka haw ta ngei a. Motor chu ka rui deuh nghe nghe a. Motor ruih hi ka hrat ve hrim hrim a. Chuan fuh te ka nei te ni loh chuan ka rui ngei ngei hi ni tawp mai. Motor chhungah chuan kan chuanpui pa pakhat hian meizial a zu khu luih luih a, a upa tawh a, driver in han khap deuh thin mahse awmzia reng a awm lo. Kan khua chu darkar thum leh chanve hnu velah kan thleng a, thingtlang tih takah Aizawl angin in tha leh building mawi tak tak a awm ve lo a, mahse chu thingtlang khua chu ka pian leh murna ngei a ni vangin ka hmusit lo a, nuam lo ka tih phah loh hrim hrim a, a nuam ka ti hle zawk a ni. Ka nu hmel ka hmu chu ka inthiam lo em em a, a cherin thisen a nei lo tih hriat ngawih ngawih a, dam tha ver vawr thei se ka duh a, mahse chutiang ngawtin thil a thleng thei rih bik si lo. Ka naute pahnih chu ka thil hawn ka pe a, ka nu tan pawh kawr ka lei sak nghe nghe a, dam lo chung chuan a nui var var mai. Keipawh ka nui ve tak na a, ka nui a za lo hle thung. Ka pawisa kawl sa zawng zawng chu ka nu damdawi lei nan te, damdawi in kal nan leh mah enkawl nan ka hmang ta vek a, insenso an a duh khawp mai. Ni tam a ral hmain ka pawisa khawl sa te chu zo thuai a, Aizawl lama let lehna tur tak ngial pawh ka nei tawh lo. Mahse ka nu dinhmun erawh a tha chho viau thung. Pui, nizanah mi pakhat a lo kal leh a, i rawn haw tawh leh haw tawh loh a lo ngaihven deuhin ka hria. Doro-i chuan phone atang chuan a rawn ti a, a thusawi chu ka hrethiam mai lo, tunge ka la haw leh haw loh ngaihven ve ringawt ang ni? Tumi pakhat maw? tiin ka zawt let a, I zin hma zan a lo leng kha mawle, enteh pui, a ngaihven tlat che in ka hria, a tawng duh lo ve bawk sia maw? Nizan te khan vawikhat bak a tawng lo, i awmna min zawt a, i la cham thu ka sawi a, a haw leh daih, a rawn ti luam a. Parinchhana sawi tih ka hre ve nghal mai bawk. A lo kal ve mai mai nih dawn chu ka lo let thei tep dawn nia tiin thu dangah chuan ka pakai pui a. Eng eng emaw kan sawi hnuah kan inbiakna chu kan ti tawp zui bawk. Zanah chuan ka nu taksa chak lo thut a, ka van buai phili mai mai tak em. A khua chu rawn sik a, a tlun char char a, ka khawngaih bawk si. Engmah tih theih ka nei bawk si lo chu ṭah tawp mai ka duh. Ka nau pawisa kawl tlem a zawng a la awm a, ka nu in enkawlna tur a daih dawn lo tih ka chiang. Chuvang a mang ang ru em em pawh chu ka ni. Kan khaw chhumawiin damdawi in ṭha zawk lamah kan inphur phei a, Doro-i chu pawisa puk sak lawk tumin ka khawl a, mahse mu tawh niang, a la thei der lo. Zan tlai ve tawh tak a ni a. Mu tawh pawh ni se awm tho e. Ka naute pahnih chun muhil a, kei erawh ka tlaivar ta thak thung a, ka pa ka ngai hle bawk. Mipa tal ni la chuan a zia ang mawle. Hna ka thawk bawrh bawrh ang a, cement uak thlengin thawhhreh ka nei hauh lo ang. Tin pawisa pawh ka la lut hnem zawk ngei ang a, ka nu enkawlna tur pawisa ka thawk chhuak chiang khawp ang. Chutih lai chuan ka phone chu nghawr dat dat a, ka phawrh rual chuan a tawp hman chiah chiah a, number lawng atangin a ni a, ka call back duh ta lo. Ka nu chu zing dar kua vela rawn harh a, doctor pawn a ngaihven viau a, keini a fate tak pawn kan ngaihven hle bawk. Doro-i chu ka be ta ngei a, damdawiin luh man pek tur kan neih daih loh avanga pawisa puk ka dil a, a lo phal khawp mai. Ka nu pawh dinhmun a that leh tawh avangin chawhnu lamah kan chhuak a, kan in kawta car pawl lo ding vang chu mak ka ti ang reng. Ka en zauh zauh a, a glass a dum vek avangin a chhungah min chuang em tih ka hre thei lo. Chu bakah va bih duk duk kha mawi chiah lo ve bawk a, a chhungah mi an lo chuan phei chuan zahna a ni mai. Inchhung chu kan lut fel a, ka phone chu rawn ri ral ral a, number lawng bawk a ni leh a, zing lama min lo call tu bawk kha niin ka hria. Hello. Ka tih rual chuan a off nghal daih a, ka phone chu ka en ngawt ngawt a. Signal emaw network a bo ti dawn ila ni hauh si lo. Lo lut rawh. Kan in kawngka kik ri ka hriat rual chuan ka nau chuan a ti nghal a. Ka nu khumah kan mut fel tawh tho bawk nen. Keipawh chu pindan atang chuan ka chhuak ve mai a. Ka mi hmu vang chuan ka ding chiang hle thung. Engei duh ka pu? Ka nau rengtei bawk chuan a ti leh a. A biak pa erawh ka lama rawn hawi ngar ngar a. Engtin nge kan inawmna hriat ka hre hauh lo. Engei lo tih dawn? Ka sawi tur hre lo chuan ka ti ta ringawt a. Min en reng bawk si. Be lova ngawih reng ringawt zawng a dik lo a ni. Ka ti awmzia chu lo lut rawh. Ka ti hnuhnawh leh ta ringawt a. Ka biak dan teh tawp chu hawihhawm lo ve em alawm. Chu bakah lo kal chhan a nei turah ka ngai ve hmiah. Engtikah nge Aizawl ai lo let dawn? Thutthleng a thut fel hnu chuan a rawn ti a. A tawngkam chhuak a thum chhain a pangngai fu a. Tum danga tawng dan ang chuan a ni hmuk miah lo. Ka hre lo le. Ka nu hi ka awmpui deuh phawt anga a that hunah ka let chho ang ka ring. A ni lo pawn ka let tawh kher lo maithei bawk. Ka tih chuan min en nghal run a. Ka hawi sawn daih a, Aizawl lamah chuan let leh ka tum em em tawh lo tak tak. I nu chu tha lo viau ami? A rawn ti leh a, pangngai deuh deuh a min bia chu awihawm loh zawk lek lek a ni. Nizan kha chuan a tha lutuk lo va, tunah erawh zia viau tawh. Thingpui lo lum sak la reng te. Ka nau chu ka biak zawm zat a, ka inchak lo. Ka hma mi chuan a lo ti thung a, ka nau pawh choka lama kal ta lo chuan pindan lama lut ve leh mai a. Kan naupang ber hminga chhuak lawk bawk si nen Parinchhana nen tlawng chuan kan awm dun ta ran mai. Enge lo tih dawn a? tiin ka zawt nawn leh ngat a. I nu dinhmun hi eng chiah nge? Tih zawhna chu min zawt let thung a. Ka en zawk a, mahse ka en rei lem lo. Mi chu en deuh run thin bawk si. Dik tak chuan ka awm a nuam lo thin. A tha lutuk lo. Septicemia nih thu doctor in a sawi a, mahse Pathian zarah dam tha ve leh mai ang. Tiin ka lo chang leh a. Ka tawngkam chhuak reng reng chu zam ru viau e ti lo chuan a tluang tlam phian lawi a. A bulah hi chuan engtin emawni tak ka awm tlat zel. Ka rawn kal lawk mawle. Kan ngawih dun vang vang hnu chuan a rawn ti a. Kan inchhung chu enkual dan dan a. A chet dan te, a tawng dan te leh mah hrim hrim chu ni dang ang lo tak zet. Kan thu ngawi rei dun tlawk tlawk bawk nen thingpui chu ka lum a. A duh loh thu leh inchak loh thu pawh sawi tawh miah lo. Rengte in lum sak a tum lai khan a duh tawp si lo va, thingpui ka pek lai te chuan inchak hmel deuh hian a lo ban leh lawi a. Min en run tawh lo a zia hrim hrim e. Darli velah pawh kan inchhungah la thu ngawi reng a, tawi te te in kan inbe zauh zauh tih lo chu kan tawng lo tluk a ni. Chu bakah ngawi reng chuan a thu rei thei zawk ka ti. Amah chauh pawn awm se tlei viau in ka ring. Eirawng ka bawl zo tep tawh tih ah Rengtei chuan ka nu khu a sik thu rawn sawi a, ka eirawng bawl lai pawh ka ngaihsak tawh lo. Ka nu chu rei lo te hnu a luak ta bawrh bawrh mai, thla van muang lo duh tak em. Parinchhana motor chuan damdawi in tha zawk lam kan pan thuai a, awm lo se mang a ang zual khawp ang. Damdawi in chu kan thleng a, doctor in ka nu chu buaipui zui nghal mawlh mawlh a. Ka nau rengtei phei chu tap tawp a, ka lo kuah a, Minga leh Parinchhana e rawn ngawi reng a. Ka nu dinhmun tha lo tluang lutuk chu hahthlak a ni. Doctor chuan a thisen a hniam thu sawi a, a hniam dan lah chu hlauhawm em em a. Ka nu chuan min kalsan ang tih ka hlau tak zet. Zan dar 12 pel fel awr ang tih a, ka hlauhthawn ang ngei chuan ka nu chuan min peih loh san ta nge nge a. Ka na lutuk chu ka tap lawk thei lo va, ka inring hman lo a ni ber. Ka nau reng te i chu tap tlawk tlawk a, hming a tap bawk a, kei erawh ka la tap ve thei tlat lo. Ka nu thihna chu ka awih lova, awih ka duh lova. Mahse kan khaw lama ruang kan phur haw chiah chu awih loh thei a ni ta lo. Khaw chhung chu kan lut a, khawtlang mipuiin min lo hmuak thap mai. Ka nu a thi tih an hriat dan ka hre miah lova, Mingana thiante a hrilh ang a, chuta tang chuan an hria ni mai thei. Ka nu chhungte leh ka pa chhungte pawn rawn lang sap sap a, ka huatna a zual hle mai. Va pawh ngamin an awm ngai lo va, kan unau tan kan tet te tang tawh belh tlakin an awm ngai lo va. Ka nu leh pa phei chun chhungte dik tak ni lo ang maiin an en thin a, chuvangin hnaih buai ka tum lo bur a. Pawisa kan neih loh lai pawh khan Dorei pawisa puk ka duh zawk a nih kha. Ka nu leh pa chhungte hi keini tan chuan chhungte tih tlak an ni lo. An ni ngai lo hrim hrim. Ka nu kan chan ta bawk nen. Ka dinhmun leh ka mawhphurhna san zia ka hriat belh chah a. Ka hma hun chu thim vekin ka hria. A tukah chuan ka nu kan vui liam a. Aizawl lama dawra ka thawhpui te pawn lo kal kim vek a. Kan pu thlengin an lo kal a. Dawrawi phei chuan min khawngaih hle a. Parinchhana hmel erawh ka hmu leh tawh miah lo. A car pawh ka hmu tawh lo a, a haw daih a ni maithei. Ka tawt em em a, ka rilru na a, mi min biakna pawh ka chhang tha peih tak tak lo. Ka naute pahnih chuan puitling ka ti phian a, a hun laiin tap mahse mi biakna an chhang leh thei vek tawh a, an tuar thiam em em a. Keimah ber, a upa ber chu ka awm dan a puitling lo hle mai. Kan dawr nei tupa in pawisa min pek lai te chuan ka duh leh duh loh pawh ka sawi lo a, ka tawng chak rih lo a ni ber. Engei tih a, aw lo chhuahna lam chu hmanhmawh lo fe hian ka hawi riai riai a, Parinchhana hmel chu hmuh ka inbeisei tawh miah lo. Ka awmna rawn hre chat thin chu mak ka ti bawk. Dampui a rawn ti thum leh dup a. Ka bul lawkah chuan a rawn ding tawh a, kei erawh ka thut ngaiin ka la thu reng a. Ka hma a tlang, ni eng avanga pawruai te chu ka thlir tlawk tlawk a. Kut lian leh lum vung vungin ka kut a rawn si chiah chu ka mur chiang teh e. I ṭah chhuak a nih kha. Min en run chung hian a ti sup a. A hmel rumin tak run mahse a aw erawh a dam thum chhal thung a. Ding lovin ka bulah chuan a rawn thu tawh nghe nghe a. Ka hmel atang chuan ka ta chhuak tih hre thei a ni mahna le. Thil i ei tawh em? A rawn tih leh chuan zawhna min zawh rualin ka mittui tling pam chu bawt a zawi mai. Ka ta chhuak zual em em a, a chhan ka hre lo, ka hre bik miah lo tak tak. Che hrutin a awmah chuan min kuah bet a, kan thut dan chu rem chiah lo mahse min kuah bet hneh hle a, ka tap chhuak ta feih feih bawk. Hahdam rukna riau leh thlamuan rukna riau hi ka nei tlat a, a taksa khauh tung chu ka ngheng ar ar a, ka tah chhuak insum zo tawh lo chu zah ka hre tawh lo a ni ber. Ani lah chuan ka tal chhuah hlau tak ang mai hian min kuah hneh em em bawk si. Ka ṭah chhuak zawng zawng chu ka bun ruak ta vek a, ka thawl hawkin ka hria. Mak tak maiin ka ipikna te leh ka rilru ha em em na te chu bo duak a. Ka chhia leh ṭha hriatna rawn let leh chiah chu ka inla hrang rang teh e. Ka tihpalh, min hrethiam teh. Ka tih chuan ngawi reng hian min en a. Ka kut pawh vuan tawh lo a, ka zamna te chun lo let leh tawh ni mai hian ka hria. Dampui a rawn ti leh sup a, chutiang chuan tuman min la ko ngai miah lo. Ani ber kherin min ko chu dan a dang zual. Engmah la ei hauh lo a tih chuan ka melh zawk a, ka hawisawn leh nghal thuai a, ka inrei ngam thlawt lo a tin ni. Nichin lawkah ka awm dan avang khan i mi hriatthiam ka dil e. Tipah chuan thawh ka tum chu ka ban rek a rawn chelh a, ka thu thla leh chiang teh e. Parinchhan, ka ti hluai a, a lamah min pawt hnai thut chu mak ti zet hian ka en chho kar a, kan inhnaih bawk nen ka zam dan chu pui tak a ni. Ka rilruai awm reng chhan hi ka hre lo. Ti sup pah a ka khabe a chawi chiah chu ka thin a phu dawt dawt a. Kan in en hnai si. A thawrim te chu ka hre pha vek thei. Parinchhan, ka tih mek lai chuan ka tawng zawh rualin ka chalah chuan a rawn fawp a nih chu. Nasa takin ka mur chhuak vek a. A hrawk bawk che ralh chu ka hmuh theih awm chhun a ni mai. Heti lai a awm reng hi mawi lo, i nauten ngaihtuah awm. Dam tak leh thum chhah tha tak hian a ti hniam ruih a, chiang tak chuan min en ran bawk a, sawi tur ka hre lo hrim hrim. A thawh rual chuan min pawt ding ve nghal a, ka ban rekah ni loin ka kutah ngei chuan a vuan a, min kai a, a kar hunna lamah chuan min hruai a. Ka rilruah eng thil dang mah awm thei rih lo, amah tih chauh lo chu. Car a kan chuan luh hnuah pawh ka la ngawi reng a, ka kut chu vuan tawh lem lo va, ka thinphu erawh a la rang tha dawt dawt hle thung. Kan inbe lawk si lo nen a thusawi kha ka ngaihtuah let a, a sawi dik ka ti thar hle a. A upa ber hmun fianrial lamah ka awm daih a, ka naute tana hrilh haithlak dawn lutuk tlat. Kan inkawtah kan ding a, kan inbe leh tawh lo hrim hrim a. Khaw dang atanga ka nu thiante leh amah hretute pawn lo kal nual a. Tawrhpuina thun chhah chhuah laite chuan pangngai takin ka chhang a. Ka nu thihna chu tuarin hreawm ti em em mai la ka awm dan a dik chho tan ta. Ka tah chhuak zualpui a reh tawh vangah ka ngai tawp mai. Zanah chuan inleng kan nei nual a. Parinchhana hmel ka hmu leh tawh lo va, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thui peih tawh lo. Doroi chu ka bulah awm chawt a, ka rilru hah reng hlauvin min be siam siam a, ka naute nen pawn innel har hran lo. Ka nu thi tangin kar khat a liam a, Aizawlah ka let leh ta miah lo va, ka hna tangin ka bang pawh a ni chuang lo, ka let lo ve tawp. Doroi ro let tawh a, kan thawhna dawr nei tupa in let tura tih vang a ni hrim hrim a. Kan pu chuan ka duh hun hunah zawm turin min ti bawk a. Ka naute pawh sikul an kal leh tan tawh a, ka rilru buai ru ta khawp mai. Ka mawhphurhna a sang sawt a, ka tih ngei ngei a ngai tih ka hria. Ka tlin lo palang tih erawh ka hlau khawp mai. Aizawlah hna thawkin awm leh dawn ta ila, ka nauten pahnih chauh a awm tur ka ngai ngam bawk si lo. Hnathawk lo a awm ringawt lah pawisa kan mamawhna a sang si. Ka rilru buai ve tak zet. Lo lut rawh. Kawngka inkik thawm ka hriat rual chuan ka ti nghal lang lang a. Kawngka hawnga kan inchhung a lo lut mek erawh ka mihring beisei loh tak a ni thung. Enge lo tih dawn? Hawihhawm lo zet chuan ka ti tawlh a, min en deuh run a. Mahse thinrim lo tih ka hria, thinrim chhan tur pawh a nei lo. A hmel ve hrim hrim a ni zawk. Thil sawipui duh che ka nei. A tih chuan sawi mai tur ka hre lo. Chang let lawk lo chuan ka en deuh ha a. Thutthlengah thu in banga thlalak intar vel chu en dan dan a. Eng thil nge min sawipui a duh chu ka hre hauh lo bawk. Aizawlah leh lei tum em? A rawn ti leh a. Zawhna a mi biak a uar tih hi chu ka hre ve tawh a. Ngaiah neih mai a tha zawkin ka hria. Ka hre lo le ka let tawh kher lo maithei tiin ka lo chhang mai a. Engvangin chiang deuha min en pah chuan a rawn ti nghal a. Kan inchhung mah nise ka en tha ngam leh ta hauh lo mai. Ka naute hi ngaihtuah ve ngai tawh alawm. Aizawl a awm bosan leh ringawt hi tha ber lo a ni. Pangngai deuh hian ka ti ve mai a. Min en reng tih ka hria. Mahse lam ka hawi tawh lo hrim hrim. Ka thusawi hi ngun takin ngaithla rawh Dampui. A rawn tih chuan ka en zawk a. Ka hawi sawn leh nghal thuai a. Ka hminga lam hian engtin a mawni tak ka awm tlat zel. Ka dawrah lo thawk rawh. I thawhna hmasa a, i hlawh ai let tam i hlawh ang. A rawn tih chuan ka en lo thei ta lo. Engvanga min sawm nge nih ka hre lo a. Chutah a thutak hmel em em zui. Ka sawi vek tawh kha. Aizawl lamah ka let leh nih pawn ka naute zirna vang chauh a nih tawh ka ring. Chuti mai a let awlsam a ni hleinem, i hrethiam lo nih kha. Tiin ka lo chhang ve leh mai a. Ngaithla teh. Ti thum chhal pah chuan ka dar tawn tawn a chelh a. Ka thutna bula rawn awm phei leh daih tawh a. A lam ka hawi tlem vang a ni mahna a lo tawlh phei lai pawh ka hre lo hrim hrim. I thawh mekna dawrah hian thawk tawh suh. Ka dawrah lo thawk zawk rawh, i inchhir lo ang. Lawh pawh tha dawn. I naute pawh Aizawlah zirna i chhunzawm tir vek thei ang. Chutiang khawp chuan hlawh ka pe thang che. A ti thum bul bul a. Ka hriat tawh a tawng sei ber a ni hial ang. Engatinge hetiang hian kan unau laka i awm? Engvangin nge i dawrah chuan min thawh tir i duh chhan? Min khawngaih em ni? Ka aw chu a zuai raih a. Min khawngaih pawh ni se awm ka ti viau tho. Khawngaih vang lam pawh ni lo, tawk la ni mai. A ti nghut a, ka lu chu ka thing vat thung a. A hmel atang chuan a lungawi loh hmel khawp mai. Ka lawm hrim hrim e, min duhsak a. Chaw lo ei ve nghal ta che, i duhzawng chawhmeh kan hmeh ka ring chuang lo na a, ka ti ta daih a. Zep lo ah chuan offer tha tak a ni tih ka hre ve reng. Lo tam hmel bawk si nen, thaw pawh ka hre em em lo. Mahse awlsam takin ka ring nghal ringawt thei lo a ni. Lo in ngaihtuang che, ka lo kal leh hunah chuan rilru dik tak min hrilh la, chutah chuan chaw pawh ka ei zawk ang. Ti leh din chu rual a, min hnungchhawn zawng chuan a chhuak ta nul nul a, ka thlah lo ta law law. Ni intlak lam a hnaih a. Ka naute pahnih school bang pawn rawn haw a, an fel hi ka ti ve thlawt a ni. Anmahni tawk an puitling dun em em a. Minga phei hi chu mipa ni vang nge a puitling zual em em a. Rengtei pawh bang chuang lo. Eirawngbawl leh inchhung sek rek khawih kawngah min awl hneh em em a. Keimah ber hian u nih ka tlin lo berin ka hria. Zanriah kan ei lai chuan Parinchhana nen kan inbiak dan chu sawipui ka tum ru deuh a. Mahse tawng dun siam siam bawk si. Kan hlim ho dar dar leh zel bawk nen ka sawi theih nghilh daih a. Mut dawnah ka hre chhuak hnuhnawh leh chauh a. A tuka sawipuiah ka dah ta tawp mai. A tukah chuan a ngai te bawkin inah ka awm leh a. Parinchhana thusawi chu ka rilru a awm reng a. Ka naute pahnin lo haw chuan eirawng bawl pahin ka sawipui ta nge nge a. Anni chuan thawk turin min duh viau a. Kei tak pawn thawh hrehna ka nei lem lo. Mahse thil eng emaw a awm palang tih ka hlau a ni. A dawra thawk turin min sawm tawp ringawt a. A chhungte pawn ka thawn duh kher lo maithei. Eng pawh nise thawh dawn ro ro chuan zawh chian leh deuh chu ngai a ni. Ka naute pahnih berin ka thawh pawi an ti lo a, lo tha dawn tho bawk nen thawh tumin rilru ka siam fel ta ringawt mai. Ka naute pahnih sikul kalna tur zawng zawng nen lam ka tum theih vek tur thu kha min hrilh miau a. Ka naute lah in Aizawla sikul kal an chak bawk si. An duh anga awm leh thutlukna siam chu fuh berin ka hria. Zirtawp ni tlaiah Parinchhana hmel ka hmu leh a, ka naute school ban hma hian a lo kal ve ziah a, kal hun a hria ka ti viau mai. Kan inchhunga a lo luh tirh chuan a ze ngai te bawk hian engmah sawi lo a, a lo lut tawp a. Biak vak ngaihna ka hre thin lo. Eirawngbawl san ka tum deuh uk a, mahse la hma ang reng bawk si. Zep lovah chuan a bula awm chu zahawm ka ti ru thin. Min uap churh ni mai hian ka hria. I ngaihdan chu i siam fel tawh em? A tawp a tawpah chuan min zawt ta nge nge lawm. Mahse min en chuang miah lo. I dawr a thawk turin min sawm ringawt a, hnathawk tur i mamawh vang nge min khawngaih vangin min thawh tir dawn? Tiin ka zawt ta nge nge a. Chu thil chu ka hriat chak ber zinga mi pakhat a ni. Chu lam zawng i hriat a ngai hran lo. Ka thu awi tawp mai rawh. Lo thawn tur a awm lo ti chauhin min chhang leh a, min chhan dan chu lungawi thlak lem loh hle mai. I chhungten hemi chungchang hi hre ve em? Hei tal hi chu i sawi ka phut ve e, lungmuang taka ka thawh theih nan ka ti leh hram a, a hne hmel hle leh nghal. An hria lawm, kan inbiak hmasak tlai khan ka hrilh vek tawh. A rawn tih chuan ka awm pawh nuam deuh a. A chhungte hriatpuina tel miah lo a thawh ringawt zawng thil dik a ni lo tlat. Enge chawhmei siam dawn? A rawn ti ta daih a. A zawhna min zawh ber kher chu mak ti tak ka ni. Ka hawi hu mai. Maw? Ka ti deuh haw a. Chal ti chuar nang hian min melh chhuk run a. Hawisawn chuan a zawhna awmzia chu ka ngaihtuah chiang a. Ka hre chhuak rang teh e. E aw englo ka hre lo, sangha tin i dung em? Enge kan hmeh ang? Ka ti bah nawk nawk a, ka che reng reng chu ka lai vel vek a, ni dang aina mi uap chu na zualin ka hria. A tui ang. Ti sup pah chuan kawngka lam chu pan a, ngawi reng hian a chhuak daih a. Veranda chuan chhuak nghalin a kalna lam chu ka en zui a, dawrah kal dawn a nih ka ring. A motor pawh keng chhuak hleinem. Dawr atanga lo letin sangha tin bur thum lai mai hi rawn keng phei a, a tul loin ka inthlahrung hle mai. Inchhungah lutin ngawi reng hian a che a, chemte chu zawng niin ka hria. Sangha tin chu awlsam te hian a hawng zung zung a. A chet dan vel chu eirawng bawl thiam a ang ka ti. Nge a lo bawl thiam reng zawk. Ka naute pahnih pawh chun lo bang a. Kan inchhung ngaih a parin chhana che vel an hmu chiah chu mak an ti ve tho in ka hria. A mak ve em asin. Khawpui mi ni a, mipa ni leh nghal a. Sangha tin te siam thiam vek a. Thingtlang pa chu ni se ka hrethiam deuh mahna. U, i thawhna tur dawr neitu pa chu mi? Pindana kan awm laiin Rengtei chuan a ti a. Engkim kha ka hrilh vek tawh a. An vawikhat inhmuhna ni lo bawk nen an hrethiam nghal deuh reuh chu awm ve tho mai. Aw ni e, mahse biak huam huam chi ni kher lo. Chutiang mi chu ni pawn ka hre lo. Ka ti tha ve mai a. Ka thusawi chu hre kar dawn tih ka hria. A zawm ngei bawk ang. Parinchana ho chuan zanriah chu tui ti takin kan ei a, sangha tin pawh kang tui teh e. A tawng duh lo viau e ti lo chuan a tawng tawi hmuk hmuk a, kan naupang ber hminga chuan a nel phian leh nghal. Mipa ve ve an nih vang a niang ti dawn ila, Rengtei pawn a nel tho bawk si. Kei erawh in ka nel leh nel loh pawh ka hre lo. Ka za em em zawk a, a bulah chuan a chhan ka hriat si loh hian ka zam ru er er zel bawk. Chaw chu kan ei kham a, pawn a chhuak daih a, a ruk chuan ka thli thlai deuh a, a mei zu lai ka hmuh chuan inchhungah ka luh san a, pawnah chuan a awm ta reng a, a thawm lah chu reh vung vung bawk si, a haw ti dawn ila motor a la inhung run bawk si, amah chauh pawn a tlei khawp mai. Naktukah ka lo haw ang, Muttui ule. Mipa aw thum bul ka hriat rual chuan ka ke pen ka tawp chat a. Dar sawm a ri dawn hnai a. Ngaihven tuma chhuak kha ka ni a. A aw ka hre chiah chu luh leh daih ka chak rum rum. Enge? A rawn tih chuan ka phu dawr a. Min lo en reng tawh chu niin. Ka awmna lamah lo kal phei a. A palian bawk si, ka zam ru kher mai. Englo i haw dawn em? Ka sawi awmzia chu hawi tum em? Nge rei tum zawk? Inthlahrung aw zet chuan ka ti a, kan indin hnaih viau bawk. Tun ang zanah hian haw turin min duh em? Zawhna bawk chuan min chhang let a, ka ngawi ta kar a. Ka awm dan leh kan boruak chu ka sawi thiam chiah lo. A nuam lo ti dawn ila nuam tho bawk si. A nuam ti dawn ila nuam chuang der si lo. Riah ka tum a, a theih em ang chu maw? Ti leh pah chuan min kal pel a. Inchhungah chuan a lut tlang nghal daih a. A awm dan chu hmana parin chhan a kha ang tawh lo. Mahse mah ngei ila ni si. Ka zawhna te chhanga min be ve peih te, a dawr a thawk tura min ti leh zel te chu mak a ni. Riah chu ila tum tak tak a mi? Inchhunga kan luh hnu chuan ka ti a. Phone khawih mual mual hian a thu ngawi run a. Ka nauten ka tawng an hriat ka hlo avang chuan ka tawng ring lem lo hle bawk. Parinchan, ka tih leh chuan a phone khawih lai en tawh loin ka lam chu a lo hawi chho a. Kan in a ni a, hawisawn hmasa zawkah tan ka tum lo ve bur thung. Rizai sin tur a awm loh chuan sin lo pawn ka mu thei. A rawn ti daih a, dik tak chuan a riah ka phal lo pawh a ni lo. Mak ka tihna chu la kiam thei lo zawk a ni. Rizai sin tur chu awm alawm, mahse chhuat a mut a ngai dawn a, englo. Khumai mut duh chuan a theih tho a nia, ka ti ta ringawt a. A lu thingin phone chu khawih zawm leh daih a. Khumah mu mai rawh, minga chhuatah mu zawk rawh se. Ti leh in chet sawn ka rual a, mahse ka kal thui hman lo. Ka ban rekah chuan a vuan a, a kut a lian tha hem hem bawk nen. Ka ban rek chu hum hneh kher mai. Chhuatah ka mu thei. Ti supin ka mitah tak chuan min en a. A hma zawnga hawi sawn hmasa zawk a tan tum lo ve ngar ngar kha tunah chuan ka hawi sawn leh ta nge nge. Ka taksa si ka piangin ka danglam em em zel chu chhan ka hrethiam lo tak zet. Rizai ka la dawn. Min vawnna kut en chunga ka tih sap chuan tha tak chuan min thlah ve mai a. Bedroom ah lutin rizai bawm ka hawng a. Ka naute pahnih chu khum an lo mu fel diam tawh a. Mahse an la muhil lo ve ve thung. I duh chuan khumah pawh mut theih tak tak a nia. Hminga te chu chhuatah mu thang alawm. Nang zawng i mu ngai tawp nang. Rizai leh lukham thut thleng a dah pah chuan ka ti a. A lakah chuan ka inthlahrung ru ve reng. I mutna tur kan phahsak nghal ang che. I mut a chhuak tawh palh ang. Keimah bawk chuan ka ti leh a. A tawng lo miau a. Kei tal ka tawng lo a nih chuan a reh tlawk tlawk a ni mai. Chhuat ka phiah fai hnuah mutna tur chu ka phah sak mawlh mawlh a. Rizai thenkhat chu ka phah mai a. Chhuat changa mut tir tlawng ringawt zawng a dik lo a ni. A mutna chu dup hran lo a. Mahse chhuat chunga puan pakhat lek phah ai chuan a dup nuam zawk hrim hrim ang. Rei pawh hun hmang loin ka phah fel a. A lukham leh rizai chhin tur nen lam ka siam sak vek a. Ka hawi chhuak chiah chu min lo en reng a, ka hawi sawn rang khawp mai. Room ah chuan ka lut a, ka naute pawn muhil daih tawh a. Khum khatah rengtei nen kan mu dun a, hminga khum hrangah mu thung a, ka mut lah chu chhuak eih lo leh nghal. Dar 12 ri dawn tawh a. Ka la meng kar a, thawm a reh thiap dan an muhil vek tawh nih ka ring. Kan hma hun tur ka ngaihtuah neuh neuh a, buaina pakhat ka nei leh ta. Aizawlah chhuk ta pawh nila khawiah nge kan awm ang? Doro i nena kan in inluah tawm kha chu te mah mah. Keini unau pathum awm belhna chi ni lo. Inluah tur kan zawn chhung tal chu awmna tur kan nei a ngai. Chutah kan inluah tur a luah man a lo to fu thei bawk a. Rilru buai duh leh ta hle mai. Ka che sek a, ka bula mi chu mutui tawh em em thung a. Ka zun a chhuak deuh tho bawk nen. Zung turin room atang chuan ka chhuak ta ringawt mai. Sitting room a mu thluang duai mipa lian leh sei zet chu tih harh hlau takin ka kal them them a. Chhuat thing a ni bawk si nen, a chang lai chu ka hel hram hram a. A chang lai rah hi chuan chhuat chu chik tawt zel a. Zan lai a ni leh nghal. Ka rap a nih vaih chuan thawm chu ring viau ang. Bathroom chhung ka lut chiah chu ka thaw huai thei. Tih harh ka hlau em bawk a ni. Ka zung zo ka chhuak tur chu ka insiam tha hmasa te te phawt a. Kal lam ang bawkin thawm chu ka dim phei leh viau a. Bedroom kawngkhar ka thlen dawn chuan Parinchhana hmel chu ka en zauh a. Tui taka muhil suk suk hmel chu lut ta mai lo chuan ka en deuh reng a. Kan unau pathum tan Pathian rawn tir a ni maiin ka hria. Khum chu ka thleng a, ka mutnaah chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Pathian hnenah lawmthu ka sawi rilru nghal bawk. Kan laka Parinchhana awm dan ber chu ka ngaihtuah nawn leh thin. Min pui ringawt te. A dawr a thawk tura min sawm ringawt te. Engkim chu mak thlawt a ni. Amarawh chu awm lo se chuan kan buai viau ang. Ka nu thihna a insen so ngai zawng zawng te kha man a tum vek a. A lakah chuan inthlahrun lo theih pawh a ni lo. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta se la. A lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.